Shing nuna hian hun poimo tak tak pathumo oma chung te chu kan pian ni nupui pasal kan nei ni le kan thi ni ti hi an ni kan pian lai tu man kan shilawa kan thi lai kan shehek lo nima se in nei ni ero kan shechewa chu wangin he ni ro pui le hlim om tak hi ro pui the ang bera man theu kan du in kan suang tua theu chin tun chuma ero khovel ram chang chang nam chang changa in nei na be bo ma thil thleng nge nge chin an ram chin dan emo an nam chin dan emo makle komon lo tak tak te karon ti chuak le dona atop thlengin mi lo thlir sak cheu don nya kan she to hlome mo chu South Korea a mun chen khata khian in nei na a thlen reng rengin mo nei tu ke pha chu mau le sanga thi to mangin an vota chiam mai china hetia an ti chan chu mo nei tu chu chakle chel taka a om theinan le nakin zela akawa mo phurna sang sang tlate a hlen chua theinan ani hei hi man lai changa an lo chin to dan ni in vo in ni thleng khian in nei na tam taka chuan hetiang hian mo nei tu ke pha vu chin an lo omani China ram hun chen khata nam chen khatte chin dan po hi mak in ti in oi lo zok hian nge yang pasal nei tur mo chuan pasal anei ma thlakhat vel lo matang chuan thinlung le ti tak zetin ni tin darkar khat vel atop nge nge chin me che chung te chuan an du chuan an lo troi omin an lo tra pui thei boka atlang puin ni som atra nuwa anu in atroi oma ni som aral le nu in api in atroi om vele chin hei hi a chan chu in nei na tluang taka an man theina na ti anni hetia lo ngai to mai chuan hlim ni dona lo tra vak vak mai chu akong mang lo angreng viawani Fiji a po khian mo nei tu chuan anupui tur pa apu zon tur chu thi aloketa ngapui ha in thil tlangwa chu apenge ngei turani hei hi man lai changa Fiji namnuna betlat to ani awangin vo inni thlengin he chin dan hi an la kalpuya hei wang hian Fiji rama chuan patling pui puin ngapui ha an kol far hlom tlangwal te tan po ngapui ha nei lo chuan chet hit har deuh turani red carpet a kal chu kan chak hlum nge yanga ma se mishing carpet a kal chu engtak angang mo Pacific tuifin ria thlar kara cheng nam French Polynesia anti te chuan in nei na hun ser azo nu hian mole mo nei tu chung khat nai zwal te chu abok khup zong in leya an mu veka ti chuan an chunga chuan in nei thar mole mo nei tu te chu an kal ta chin ani in nei na maksak ber pu an hial ta ve ang he muna hi chuan chung te hnai anin nei zin deule kan bal po jing don tina ang khup mai Bornea a nampeng pakhat tidong ho po khian in nei thar mole mo nei tu chu engtiang che in nge anin kara that ti fianan zun ek thiarna omlo ruma ni thumte an kal nan chin hetia anti hian in nei thar te in kar chu acha sotin anin po sot ni in an ngai ve tlat bokani in nei zana chungte kum upalam pang deuh to ten an lo bial tuaw hi engea anang ka ngai to boy pe lo chu tianga thleng ngai lo I lo tiril ruani chuan he thil hi Uganda a thil thleng tak tak ani in nei zana chuan rual u deuh te chuan anin khero lai vel lai chu uluk mang khengin an lo thlir chin ani hetia anti chan le chung rual u deuh te na ber chu mo meichia chu athiang lim chiang che em ti endik ani khovel huap ang zong po in he thil je thi chu dang dai le maksak ber ani hialang hetiang deuh tho hi Africa po ching chin nam tam takan oma ma se anni ero chuan endik tur ni lovin zertir tur zokin an thlir chin Germana po khuan in nei ni mani emo zana emo in nei tur chungte ve ve chuan in chung bungra sang sang an pe china ti chuan in nei tur te chuan chung bung bel chi sang sang te chu an ti ke dun ta vel chian chin ani engti na tak niang mo hei te hi chu a sweet reu lutuk I pasal turin thing manga siam fian laugh in ker deuh nge kiu tak petur che a idu ani chuan wel sa hian kal top mai ro a chan chu wel sa chuan nupui nei tur te reng rengin an nupui te chu heng ang fian hi an pe nge ngei turani
heng fian te hian a entir nian soi chu anu pui chu anuna ada ril cham ngai don lo tina ani kan soi to hawa chuan hei hi a romantic berin Inneih na nen po ala in zom ber hia lang le Swedish Inneih na po hian Denmark danglam takan nei chu dan chu mowin chan engi mowanga room a chwa san hlawani chuan chu room chunga meichhia te chuan an du in mo nei tu chu an va fop theya chutiang bukin tu le poimo wang po ni se mo nei tu in room a chwa san hlawani chuan chu hmuna mi pa te chuan mo chu an va fop bor thiang tlat chutiang chan chu a om vai ani chuan mo nei tu fop tur hian anin hor phei ngal deuh tuaw zel thik thu chia le huat ho deuh tan phei chuan engpoi pangma nei ho lo tur ani Daur nam Mongolia le China mun chen khata chengte apo khian in pein in nei du tut viau to ma ula ikopui tu nen arte in tha ma chuan thil thei anilo he muna hian mo le mo nei tu te chuan arte an kuta chem hum dunin an that dun bok turani a alung tui nai tak an mu chuan anin nei ni tur an set theya arte lung tui nai cha an mu mai lo ani ero chuan arte tam tak an tha du na ngai chin an mu ma chuan anin nei na ni le thla te chu an set fel thei chak lo bokani in nei na thlendon reng chuan a me pa in kan in lan nala me chelampon mo cornal tak khak ve ngei tumin kanin la slim sot chin ani ngaya Mauritania le West African ram chen khata ve thung chuan meichhia pasal nei tur te chu an chom thau kung zel meichhia te chuan pasal an nei don chuan farma kalin an ri na apun theinan eile in lam an va be ta ngek mai china hi zo lovin meiche chen khat phei chu an dam lo vel hial zel bokani heng rama te hi chuan sathat tung po amoi don em tho tina ani mel hle mai nu panun hi atluang pur lova achuk chawin beidon rum chang po om chin chutiang hunata na lawin ma khosui nan ti in Scotland na chuan nu pani mai tur mo nei tu te chu thil te nom le bol hlo tak takin an le chin ti chuan chumi nu chuan thinga phuarin an la ton bet vel zui chin boka soitu angin hei hi an malam huna eng thil po tokin tuar dun don se anin pe chiang che em ti an lo fia lok ve na ni in he thil hi an paltlang dun thei chuan eng thil po an paltlang dun thei an ring ani South Sudana namchen khatte po khwan Denmark takan neya chu in nei na reng chuan meichhia chuan fa pahni tal apasal chu a shin sak ngei turani a nima se engi mohar sadna wang emo shisel lo wang emo a nu in fa pahni a hring lo ani chuan apasal chuan adu huna an nu chu a chen theya mi tele khotlanga po apasal chuan thiam lo na engma anei don lo bokani Kenya a Masai tribe te po hian Inneih na a om renga mowin ina chwa san donin apa chuan a fanulu le hnutea te chuan chil zuhan chak phur zela engti na tak niang mo Kazakhstan a po mi pa te chuan an du zong meichhia chu ti luina in an rubo me amaya ni thum vel nuwa chuan ol sam te in an nupui an lo ni tamai chin ma se he chin dan hi meichhera be na lian tak ani awangin khovel changkang zela tun nuwa ero hi chuan an ching to lo thungani India a manglik nam meichhia te po hian pasal pa ngai taka an nei ma in thingkung chu pasala an nei ma support chin he hian entir le atum chu anin nei nuwa a pasal chu alo boral ma pal hlawani chuan manglik meichhia te an second tel wanga thi ma ani don lo tin ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai se thlir tu zong te in zawain ni man nuam mangcha tui le vek ule